ngai thatu te chibei le vek ole ole ton chuma po hian khisrap thlak tak dang I han en haule don ti ang temple family te hi KT Texas cheng ni in an chena kho a chungko som takan ni a an chungko zinga hian he khisa mi poimo tak mai David Temple chu tilve in kumsang kha zakwa somriat paroka KT High School in an athletic ne thattak ani ba ka footballa in ti siak an ne na an captain che thatak ani boka chumai baka David chu an kho football star ani awangin an kho mi puide chuan an ngai sangin nula le tlangwal te chuan a thian ni ve an chak le nge te chuan David chuan high school a graduate nuwa athletic lama a zerna chu chhun som tomin vane thla takin Stephen F Austin State University a inziak lut ta hlo maya kumsang kha zakwa somkwa fa wanglai ni in university chuan David chu football a full scholarship pe kan lo tuma chu David po chuan lo pom rangin chumi university a chuan football a full scholarship nei in aluta a he university a alu chung hian na sataka abi ba ka a theina te hailang le zelin fila te chuan a thiam zia atilang na sa thei hle a he wang hian the temple of dom ti hi ala ko thin ani ti chuan he university a akalai vek hian David hi Belinda Lucasin in tongin Belinda chu David Luna University a lu thole physical education major ani a ani po an university football team a hian assistant a thokbokin hetachang hian David anen in tongin an lo in mangai ta hle a tin Belinda chu mi chengai no be takle samwang thang mai ni in David chu a mel thatna le adu omna te chuan a hne in a zen phachang hle a hetia anin ngai son ter hian David chuan a hun ol nei song chu Belinda bula manvek du chinin an patnia an omdun hun tur chu a ngak hlel thei em a chu mai ba ka David chuan Belinda chu love letter thlum tak tak a thon fo ba ka chung chu university a Belinda ka ra te thun fo win rose par moi tak tak te po ada bok thina ti chuan thlason pakhat lai anin kop nuwa David chuan Belinda ne na anin kar chu bung thar kai tira tumta a chuta chuan Belinda nu le pa ti ne na kalin an fanu chu nupuya anei du thole an phalna lak masak adu tho ba sei ta tok maya Belinda nu le pa ti po chuan David chu tlangwal fil tak le hoi hom takani awangin an fanu chu anei an lorem ti puita ani chutianga an lorem ti ta ka chuan David chuan Belinda chu romantic thei ang bera purpose tomin a purpose dan chu Belinda in a sharjang to tur ta na adu ani a chutiang chuan Belinda chu football field a shwain feel lai taka akal pui nuwa ama a thingthi in Belinda chu in nei pui a somta a chu vele Belinda po chu David thil ti dan chuan ti hlimin a somna chu alo pom tak nga la ti chuan kumsang kha sakwa sumkwa pahni fa wanglai khan an thian thatak tak tele an chung tinen ani nei na hun chu hlim takin an mangta a hetia ani nei hnu hian KT Texas a in son le in Belinda chuan a education zer chhun zomnan KT High School a zertir tu na thokzuya heti lai me khian David apo in chi Hastings High School a coach le zertir tu na thokbe ta boka ti chuan ni ti liamin kumakal zel nuwa David le Belinda chuan an pahnia chung ko hongzok din an du ve ta ka wangin ani nein atanga kumthumna Belinda chuan fapa dum tak mai even a cho singta a chuti anu le pa ani ve theita chu David le Belinda te chu an hlimin an lom hle ba ka an fapa thar po chu an hmangai ngal hle bok ani David chung da soidan chuan David chu pasal thatak nupui te back up thiam tak le support pe thathei tak ani thu te soin Belinda momo zong chu apevek emoti mai turani a amai ro chu midang da soidan ve thunga chuan adang lam le dei thung David chuan anupui Belinda chu thil engkima a control ema tin nawa nei ta ka wanga ataksa alodang lamta te chu soiselin an fapa a en kol dana le anin chung avon fil dana te adu khop amula awangin anin how fo chini in an soya chuti lai mekin Belinda phirpui Belinda ti ina chulron hmang soidan chuan David chuan Belinda in nawa nei awanga ataksa alodang lamta ti le among bor lo lian ta te chu anui zat fo ba ka fiam thu thona na ahman thin thu soya chu mai ba ka midang te po in David chuan anupui Belinda chu thaule mil chetak ti te po a soi thin thu an soi boka he mai hi alani lo David chuan Belinda chung te po chu soi sel fo win vunwar satli lak lo tak ti te po a soi fo ba ka Belinda le afapa even te po chu ron mu aphal lo thin ani
Heta alandana chuan David a hian Belinda in nawa pai wanga ari na pungte chu atlak nia mai taklo awangin athin arim hle ni in alanga chu mai baka nupui in nawa pai wanga ataksa ron in thak danglam na salutuk tile apian moi tak thin te kha ani taklo awangin nupui chu adim hle buka amai ro chu hetia hian David a chuan nupui chu du to lavin ataksa te chu nal ti talo ma se afapa even ero chu adwatin angai nat baka ahmangaya atan chuan pathaber ani renga mase ani telin nupui Belinda nen chuan anin kar a hlatial tial thung si ni kha chu David a chu an high school reunion a kalin heta akalna hian high school akalaya angai zong hlinen anin hmu alo ni a David an anhuwa a thian te shile dan chuan khamizana khan high school akalaya angai zong hlinen an omdun thosoin chutatang chuan David a chu ina po a khat hle a chuti lain nupui Belinda hna ero a coach puitinen anin ti hlim thin thu a soimai thina mase David a chu dance club a kalin me chedang dang tenen an lo in ti hlim thin alo ni heti mek lai hian Belinda chu ina omin anin ne na chuan a hlim to lo hle a afapa even in family chu thirin ani ne na chuan thilpui takim lo a omni in a shihial to a hewang hian Belinda chuan David an me chedang angai zon san mai te arin thu chu a thianu hne na po alo se chuak to nge a mase chu tiang em chu a ringam le che box si lo ti chuan tum khat Belinda in an credit card bill velte a in fel lai chuan thilmak tak mu chokin chuta chuan night club a poisa tam tak manna a hmu chuan makati hle a chuta tang chuan a pasal David a chu ina omlo hian khoya nge akal thinang ti te chu angai to na ti thui tu ani tatlat mai amai ro chu Belinda in an credit card bila a thil hmu chhuate David a shil chuan ani chuan chan thatak soitur omlem lova chuan nam lo siamin chung a chuan nam siam le chu Belinda chuan ring hel deuh chung chuan alo oi vele mai thin boka nima sela himin hu hian David a chuan Belinda ne na account in tom chu do talavin bank account shan a hong tak mi a heng thil thleng ti awang hian anu pa in kar chu hlale zwalin anin be kha thin ta hle ani ti chuan kumsang kha sakwa somkwa pariat ni pui alo thlen meu chuan David ale Belinda te no panon chu anuam no sotin anin haun sa thei hle a chu mai ba ka ri tak tak te in belawa om fovin hei hian anu panon chu atinuam lo le zwal em maya ma se zan kha chu Belinda chuan David a chu an mutna a anu pa in kar boina te chu soi chuakin anin hlat tak zia te a soita a chu mai ni lovin Belinda chuan alamhangai reng le reng lo te a sot boka chu zona chu David a chuan ai ngai to hnuwa a shed lo thu in a chang tatlat mai amai ro chu atuk zinga chuan thil engkim chu in thlak danglam le vekin David a chuan Belinda hne na ariru a thlak thu shil le in Belinda chu ala hmangai reng thu soita a chu thu chuan Belinda chu ati hlim hle nge ani ti chuan January thlakum sang kha chakwa somkwa pakwa a chuan David ale Belinda ti chuan annu pa in kar chetak chu an siam thale deuh vek to ni in alanga chu ti lai mekin Belinda chuan David ane na an fapahni na apai le mek ani ti an shat nu phei chuan an lomin chuta an lom na ti zol le tur chuan Belinda na pai chu me che ani ti an chele zel boka ti chuan January tha ni som pakhat kumsang kha chakwa somkwa pakwa a chuan Belinda na pai chu thariat lai ni to in an fapa even a po chu kumli lai alo ni ve to boka an nun po thataka mangzelin Belinda pu in KT High School a chuan zirtir tu na chu a tho chun zum zel boka ma se ni kha chu Belinda School thona chuan phone call lokalin a fapa even a chu a daycare kalna adam lo thuti an ron shila chu vele Belinda chu chhon chaw lain a fapa kalna daycare a chuan kal ngalin a fapa chu awashoi hota a hetia in an thlen nu dar kar khat vela hian a pasal David a po chu lo thleng ve in Belinda ero chonulama meeting an nei dona wangin school a chuan a let le nge angai awangin school a chuan a let le ta ani ti chuan Belinda ti meeting chu tlaidar thumli a chane vela zawin annu mini som pang nu vela chuan an in a thleng chu a chaw hle a chuti lai chuan even dam lo chu alo zia ta deuh nian David a chuan a fapa chaw chu chhuwa puya somin anu Belinda ero lo ha chol turin ati thunga tlailam darlia David ale a fapa even te chu in a tanga chhuakin heta hian David a chuan a fapa chu anin bul hnai parka kalpui ma se chuta chuan ri takam lovin an omna atanga park hlozoka karin an kal li a ma se an va thlen chuan parka lut ngal ta mai lo chuan Brookshire brother grocery dora even a chu kalpui masa in ta chuan a fapatan in tur ale sakle a
amai ro chu David atian grocery shop an thlen hian tlai darli li achan ve arik to awangin David a chuan a fapa even a chu park lian zoka kalpui te lo chuan hon arot ta zoka hetia an hon kong a hian David a chu home depot a koi lokin heta hian an no te lo piang tur omna atan hmanraw vel a lei ho a he dora David ale even ate lutlai hi dora CCTV an da po alang nge ti chuan tlai lam dar nga li achan vela an chen in thlengin David a chu in hnung lama avakala chuta chuan an in hnung lam kong khar te chu a in hong ti hmu in an dar thalang te chu alo ke vek ti a hmu ta tlat mai le alan dana tang chuan thil dik lo tak a thleng ani ringin an in chu rok ani ring mi a ma se ari ro chu ti fim le watin a fapa pom chung chuan an then om tin kong khar chu ring taka wa chumin kongka hong tur chuan awa out chiam chiam maya chuta an then om te chuan David a thom chu an lo shat vele rang taka kongka lama chuan kal ngalin kong chu an lo hong ta wata chu vele David a chuan rang taka even a chu pomtir ngalin 911 arang theang bera kol ngal tura a shil nuwa an ina mi an uruk thole nupui raipuar chaw a awm thu te soin a fapa chu lo awm pui lok turin a ngen boka ti chuan an in lama chuan nupui bilindai ngai to chuan atlan le ngal ani amai ro chu David a an ina abalo le hnu chuan ring takin bilindai chu awma se chang tu reng an om si lo chuta man hmo tak chuan step atlan chho ngalin an bedroom a chuan a lu thuaya chuta chuan bilindai chu an thom hnu bom chunga thi nuangin a han mut tlat mai le hemi hnu hian 911 chu kol ngalin chuta lo chang to Harris County Constable Officer pahnih te chuan thil thlen na hmun chu an ron pan ve ta wata ma se David ale bilindai te in an va thlen hian David ate ui chuan anin chunga police lo chu lo phal lovin alo dang tlat mai chuta chuan ui chuan in chunga police an lu do na pianga alo ngur khumba ka lo bo va vakin se alo tum zel mai si a hei wang hian police chuan ti ngei na an hria tak lo awangin le in chunga an lu ngei chu a ngai bok si awangin ui chu ka hlum mai an ril ruk ta a ma se an ka hlum ma deuh chuan David a chu an ina tanga lo chhuakin police hne na chuan misol an ina alu ruk thole nupui bilindai chu silaya an ka thu aron soita a chu vele police po chuan David a chu an ui chu thunun tura shil ngalin chumi hnuwa David a chuan police shil ang chuan an ui chu gara sa wakhunga police chu David ati ina chuan an lu theida sham ani ti chuan David a po chu police chuan an motor om tirin medical lam le police dangte po an lo thleng ve zel boka hemi hnu hian police chuan David a chu an ina thil thleng chung changa le nupui bilindai thin a thu zo fia du an nei thu shilin police station an shwaita a hetia police station an thlen hnuwa police ten thu an zo fia lai hian David a chuan an thil ti tele ina an hon hnuwa nupui bilinda i an bedroom an thop nu dan a thi a hmu dan ge chu thatakin a soi veka ma se chung thu a soi lai zong chuan David a chu a om dan amakin ama thu zo tu te chu en du mi lo maya chu mai ba ka kuntlat bokin a thotna te chu ati soi kwal vel ba ka a taksa te chu che ti rengin a ke te chu a phut hlar hlar mai boka a mai ro chu darkar thum ni achan bengot mai police ten David a thu an zo fia hnu po chuan police chuan bilindai tha ani na David a chu mo phur tu ani le ni lo an she theilo tlat maya an zo na te chu thatakin chang ma se a dan vela tang chuan nupui that tu ani theina chance om be tho bok si nen police tan la rin hel om lawa da ngo chu a thei si lo ani hengba ka hian khatia crime scene investigator ten David ale bilindai ti in an thlen khan invel chu in dik ngal watani a bilindai chu an bedroom a an thomna da na boma a bok khop zonga lo mu in alu hnung lama silaya ka na hnu ma mu ani a ma se bilindai silaya an ka na hnu ma chu han en mai chuan mu har hle thung a chan chu asam sin takte chuan silaya an ka na hnu ma te chu a hliat hlat wang ani pakhat boka chuti lai mekin bilindai ti in endik tu police pakhat chuan bilindai chu an ka hlum dona a thing thi thu soin a omna thomhnu bom chunga an thomhnu da vela te po chuan bilindai thisen ni a thlok per vel te chu a kaina sa hle a tin bilindai taksa an en chuan thomhnu al havek ti mu in jeans ke korle korlum a ha a chuba ka phei khok bun bokin akuta sana le bracelet te chu abun vek ba ka a thi te po chu ala or vek thu asoya ti chuan January ni som pahni kumsang kha chakwa somkwa pakwa a medical examiner te chuan bilindai chu postmortem in chuta autopsy report a chuan bilindai chu aluwa 12 ge sot gana ka hlumani thole
chu chuan aluru ati ke thu an soya amai ro chu medical examiner te chuan Belinda chu January ni som pakhata ka hlumani ti soima se enghuna taknge athi ero arwang an khoi son na vel wang khan an thei dalawa chu mai ni lovin Belinda nau pai lai po kha khatia an ka hlum ta ka wang khan athi ve tak thu an soibok hi mitnu hian police chuan David ale Belinda te in an endik na a misol chu anin hnunglam kongkhar atanga lo lu chu ani thule an kongkhar kalna te chu an kongkhar dar thalang ti chea a hon thu an soya amai ro chu investigator tian an chui zel na a dar thalang ke chuata atlak dan te an en chian le zol hnu chuan thilrin hlelom tak an hmutatlat mai le chuta chuan pon lama tanga dar thalang chu ti ke ani chuan abul chuat le thuthleng vela te om tak ani a mase in chung chuat la ya om bok se chu mak an ti hle a chu ba ka in chung bungrwa te chu nok no in an jawar te po chu in hong vek ma se investigator ten an en chan chuan David ale Belinda ti ina chuan thil hlu engma bo a om lo ani ti an cheta boka tin soita kang khan Belinda khan atlero in bel te po kha le in bel vekin David an a high school kalaya football championship a an chak tuma adon rang ka chak zong bun hu ol sam taka an ta te po kha alo om vek loya heta tanga langta chu Belinda thatto hian athil ti hi ruk tum anga lantirin nu ma nu chha tum vya ma se Belinda tha kha athil tum ber ni in alangta a hengba ka hian detective ten an chui zel dan chuan David ale Belinda te ina lu juwa Belinda le anau pailai thattu khan atum ber chu ruk ni lavin Belinda le anau pailai ti hlum ani thu an soita a hi wang hian detective te chuan David a omna le kalvel na te chu chui le in Brookshire le Home Depot a akalna CCTV thalak te chu an lata a chuta tanga an hmu chu an rin dan chuan Belinda tha ani hun lai vela khan chung dora te chuan David a chu a omani ti ani a chumi awang chuan investigator te chuan David a chu chhuar in nupui Belinda ile anau pailai thattua rin hnel tur dang an song le ta ani amai ro chu khatia David a detective ten thu an Sofia masak bera Belinda thi zana a soidana khan nupui thadu tu tur tu ma shad lo thu a soi kha ani a nima sila atnu rei waklawa David a chuan investigator te hniana aruka nupui Belinda tina du tu tur chu a hria thu soi le in chu an chen om rol thar kum som paru ko upa Riley Shendara ani thu soita a hepa Riley hi David ale Belinda te chen om rol thar pakhat ni sakle mai lavin Belinda thona high school a zirlai pakhat ani a mase Riley chu school a kal that lo ema wangin Belinda chuan Riley nu le pati hniana an fapa school kal that lo chungchang chu tha ani ma kar liam ta khan abasoya chu wang chuan Riley chu anu le patin shimin ina tanga chwa an phal ta lo alo ni hengba ka hian Belinda chuan Riley nu le pati hniana Riley an anin hnunglama beer can apai thu lo sei to bokin an chui zel dan chuan Riley an apa silai 12 ge sukgan chu amang thin ti an cheta boka chu Belinda thana na an man silai ang chia kha ani ba ka ama kar liam ta khan Riley le a thian de chu ruk na in nam noyen heta hian silai an lanual ani oma te chuan Riley chu detective ten thu an Sofia na chuan Belinda tha ani lai khan enge atia khonge om ti an sota a ani chuan school a kal thu le ni lenga om thu asoya ma se detective ten Riley attendance record an en chuan Belinda thi ni khan chhun lama class akal lo ti an mutatlat mai chu wang chuan Riley chu Belinda thi na arin hel om tak ema wangin detective te chuan Riley chu Belinda thi na hian alo in rol ve rengim ti chu an chui le don ta ani hemi no hian detective ten Riley chungchanga an evidence mu te an pholan no chuan Riley chuan polygraph test nei chu remti in an nei ta a ma se an tia sachanga alan dan chuan Riley a thu soi te chu thu dik lo ani ti an sheli a amai ro chu polygraph test a atla chung po in Riley chuan Belinda chunga thil thleng chu ama ti ani lo thu le Belinda chu a huat lo thu ala soi fana chu mai ba ka Belinda thi nia class a kal lo chan po a thian tinen in mu in mezia le ganza te an zuk thu te le nilenga a thian tinena an nom ho thu te asoya ti chuan tlaya a hon hnuwa an thutlenga mu hil ngalin zanda rukvela alo har chuan anin bulvela police tam tak an lo om to a chuta chuan an chen om David ale Belinda ti ina police tape alo in zam vek to thu asoibok hengba ka hian David rin dan angin
Belindai thattua an chen am rol thar Riley an chuina chuan Belindai a that nge ni ti fin fiana an mu thei lo tlat maya chu mai ni lovin detective te chuan Riley thian de chu tho zot fe in Riley chu Belindai tha ani nia awmna asoina chuan om nge ni ti an chita a chu wang chuan detective te chuan Riley chuan Belindai chu a tha ani ring talo devin a topa Belindai pasal David chu police chuan an chui non le ta a chuta detective ten an chui zel na chuan Belindai pasal David chu high school a tho pui zirtir tu pakhat nian chuan anin kom ngei hle ti sha chuan ni in chu nu ming chu Heather Scotty ani a chuta David an detective te ashel dan chuan Heather nian chuan anin biak ve fo thu soin outing na ale email mangtia anin biak thin thu asoya ma se chu ai thui ero an kaldun ngai lo thu asoi tel thung heti lai mekin detective te chuan Heather chu thu zo fiana nei vele in until zo fiana masabera chuan Heather chuan David aniana an pahni chawa hun an man ngai lo thule anin lei china chu romantic relationship saklia ve mai ani thu soya a mai ro chu attorney anei tak nu detective te niana a thu soi chu thlak le in chuta a statement voi hina chuan Heather chuan David aniana anin kar chu romantic relationship saklia ve mai ani lo thu soi le ta a he mai ba ka David anian chuan New Year Eve mangdonin chumi zan chuan an ina an mudun thote po asoita a chutiang ani ta ka chuan detective te chuan David chu New Year Eve khan Heatherin hun an mangdon rengim ti sot in an mandun chuan engwanga nupui raipuar lian to tak mai kalsana midang bola engwanga mangi ani an zota a chuta David chuan New Year Eve chu Heatherin an mandun ngei thu chu alo sei ve boka ma se Heather chu atan engma ani lo thule an pahni in kara chuan ti sakhil bak engma om lo thu soi thung chuta asoi zel dan chuan nupui Belindai chu apmangai thule atan chuan anu na hial po chan ai ni huam thu asoya tin Belindai chu ngai zong dang ani sanawang khan na takin aril ru hliam to ma se kut a thak ngai mi lo thu asoi tel bok ani ti chuan Belindai thi atanga cholkar thumna jiuri te chuan Belindai thatu chu a pasal David temple emo an chen om tlei rol Riley Center emo chu an ni lo ve thu an seita a ma se khis chui tu detective te chuan Belindai thina khan evidence siang takla nei lovin la mulo ma se a pasal David chu ein nam noi an ring fan thunga a mai ro chu kum aliam zel nu chuan Belindai khis chu chui som na tur om lawa da top ni to in a pasal David a po in anun ta ngai takin a mang zom to a nupui dang nei le to in chu anupui chu Heather Scotty kha ani nge ni ma sila David chu anupui Belindai tha ani na khesa khan a thiam lo na mu lo ni in chwa zalin ni ma se Belindai chung de chuan an fanu thina ein nam noi la ring thobin Belindai thatu zon mo nan chuan an theina zong an chwa ani bermaya chuta chuan Belindai chanchin te chu highway lon lai tak billboard ate chwatirin a case an chui thatle theinan chanchin tharpang tu te lampo Belindai thana te an hroi boka a mai ro chu chung an thil ti zong te chuan omzia nei the chong lovin chui zui nge na omlo chuan a om reng ta ani a mai ro chu mi zong in Belindai khis chu chui chwa lovin a om hlen to don emo an ti lai tak November thla kum sang ni pali alo her chho me chuan thil engkim aron in thak danglam ta vek mai le Belindai thina atanga kumnga zet aliam tak nu chuan Scott Peterson a chu anupui raipuar lesi tha thu boya California man ni in chuta tang chuan a in chan le alo ni a chan chu he case atang hian Belindai case chui tu te chuan Belindai case le California Scott Peterson a case chu ain ang viauti an shet ba ka Scott a chu anupui thina forensic evidence engma omlova po thluk top ani ti an chile zela ma se Belindai khisa ve thung kha chuan David a kha Belindai thina ein nam noi ring viau ma se evidence mumal tak an nei la awang khan an chwa zalen ta kha ani se ti chuan prosecution lam te chuan Scott a khisa wang chuan Belindai thina case chu en non le in David a thil ti nge ani theina tur fin fiana chu an zong thale ta a heta prosecutor tian Belindai thinia thil thleng tur om ang an ngei ro chin dan chuan kumsang kha zakwa somkwa pakwa January ni som pakhat lai lam khan Belindai nabang ina ho chu a pasal David a chuan 12 ge shotgun ne lo ngakin Belindai chu ti nuin in an ruma chhopuyanga ta chuan an thomna bo ma lo tirin asilai ken chuan alua aka an rin thuan soita a hengba ka hian David an anupui aka hlum zo nuwa anin chung chu misol lo lu ru ang theyang berin asiamanga chumi hnuwa a fapa chu chhuapuin
bilindai thilaya om na tur asoi thina tur hmuna akalta ani an rin thu an soibok ani ti chuan November ni somthum kumsang ni pali bilindai tha ani tanga kumrukna chuan bilindai pasal David temple chu bilindai atha awangin man ani tangenge a mase David ko thun tur hi an son renga wangin an mana tanga kumthumna chau kot ani thung amai ro chu hengun chung hian hitari chu bilindai tha ani na chungchanga in case ma ortir ani velo ba ka he twal thana hian ai nam noi venge ni ti finfiana pakhat ma an hmulo boka chumi hnu kumsang ni pasaria Davida jail an ina chuan a defense attorney chuan bilindai thatu chu David ani lo thule an thenamo om kumsom paruka upa riley sendara ani thuin atang na sa hleya amai ro chu dar karia z David a case chu kota an ngai to hnu a jury te chuan David nupui bilindai le anau pailai thatu a putlu in dam chunga lung in tang turin an titapmi a nima sila kumsang ni som paruka ko chuan David a case chu ennon le in prosecutor lamten David an bilindai athat nge ni ti finfiana thatak an pek theilo thu an soile tlat maya heng thil te awang hian David a case chungchanga chuan trial dang kumsang ni som pakwa khan nei le ani a mase heta an kotna po hian David a chu bilindai thatua nim nge ani le thung ti chuan chumi hnu a ja chuan jury triala David a case chu ngai to thatle turin atili a mase COVID-19 awang khan a kot hun tur hi son hnatle ni in kumsang ni somni pathuma khan trial chu nei thatle ani a mase jury te chuan David a chu anupui bilindai thatua chuan punon le in dam chunga lung in tang turati ani non le ta ani